Thlirtu zawng zawng te chibai vek ule, tun hnai te kan video post pakhat kha kan en ve theuh tawh ka ring a vaipa pakhatin a Mizo min tha tum tia a puh chungchang kha a sawi chungchang leh an in pawisa an in pek that duh loh chungchang vel kha kan khel zui nasa khawp mai a tun thlengin comment lamah te pawh kan la rawn thinrim tlang a sawi hlawh em em mai a tichuan ah khami kal zel chungchang then then sawi kan tum dawn a ah khami chungchangah khan nizan lamah Facebook ah post pakhat ka hmu a eh fake account atang ni ngei a lang a ni a ah a thu lai la takin a rawn post niin ka hria a thu ziah lamah chuan kan chhiar kan chhiar a nimahsela comment lamah kan han comment a kan han inchhang chho kha ah a lo tan zia leh khatiang a a lo ah kha pa khan a tih tir a ni hial lawng maw aw tih rum rum tur khawp khan a rawn comment ta a ti hian en ta ila ka thil rawn ziah hi ah chhiar thuak thuak mai la ti hian ah Christian thinlung takin ka lo thlir a tiin a ziak chho a tichuan a channel nen ah state hrang hrang te tlawh kual a a tia eh heng hi hitchhiker tiin an sawi thin a ni tih pawh a rawn sawi lang a sap tawng chuan a remchang ang ang motor leh wheel phar a ding Rajasthan state Jaipur khua mi a ni a hriat chian hmel khawp mai tichuan tikhan ah mi motor a thlawhna hman theih tur an zawng kual tiangin a sawi a. ah eng pawh ni ta se ah comment lamah tiang hian ka chhang ta a ni eng ang pawn ah a thlawnin lo ti ta se mi in an chuang tawh a an lir theih ah chuan man an bil a nih chuan an pek kha an tih tur a ni a nih loh chuan taxi te an la tur a ni tiin ka chhang a tikhan a rawn a rawn tang na chho khawp mai a tihian a comment chu a khai khawm thei ang chu inbiak an inbiak dan erawh ka hre lo va an inbiak mumal ka ring lo bawk. A chhan chu Hindi a thiam lo. Sap tawng phei chu What is your name tih vel bak a hre lo a ni dawn sa a. A zu man tur emaw a damdawi mu man tur tiin advantage a la vel deuh ah ka ngai, vai a lo ni nen tiin a rawn comment a ni. Awmzia chuan a khami Mizo pa kha damdawi man emaw zu man atana khatianga advantage a la ah khan a rawn puh ta zawk daih a ni kan Mizo pa hian thulai la takin a comment ah kha chuan a post ah kha chuan a post ngei a. Mahse, a comment lamah chuan tiang hian a rawn ti ta a, kan han tan rual loh zia lanna chu a la ni ta zel a ni. A thu lai lak dan kha chu a dik ka ti khawp mai. Eng pawh ni sela, Kristian ram kan ni a, hetiang ang chi hi chu a fuh lo a, tin dan angin kalpui dawn ta se vaipa hianin thiam a chang dawn a, kut mithlak a tum tiin ti ta se thiam a chang dawn a. Tiin a sawi ngei bawk a, eng pawh ni se kha kha chu a dik a dik lutuk kan fimkhur tlanna tur te pawh a ni. Fimkhur danah hian a thaw rum thaw emaw khatianga a buaina ah tichhuak zawk ang chi ringawt kha a ni bik lova ih dan ang tak te hi a awm ve a, tin mi an sual duh phei chuan a buaithlak thei deuh mai a nia. Chuvang chuan ah hetiang ang leh zela pawh Mizo ina kan lo in tan them them te ah Mizo ina vai kan lo tan them them te. Hnam vai ah tawng mawi lo ni lo ta se, hnam dang zawk te ah che mawi lo zawk tak mai te pawh kan la in tan them them hi chu a fuh lo chho hle a tin ah ti hian message ka dawng a ka en a ah Pulkit Chowdhury tiin Instagram lamah hian a lo in dah a ni awm a tichuan ah an inbiakna mi pakhat hian min rawn thawn a ah thul dang kan belh leh lawk ang a hemi hi a Instagram lam hi chu kan han ti lang law law ang a chhan chuan inbiak dan vel sawi a awlsam zawk nan khan han thup a harsa a tin ah youtube channel kha sawi lo ang u en lo ang u hemi ka rawn dah hi duh tawk teh ang u ka ti chung chung khan thenkhat in kan zawng a kan la en hram hram kha a zia lo ka tia a chhan chu eng ang pawn va report ula ah va report nasa ula a a sang te la en zawng zawng pawh khan va report mah ula eh community guideline youtube hian community guideline tha tak mai a nei a chumi a bawhchhiat loh chuan An delete sak lo anga a channel in a tawrh phah dawn lem lo bawk a. Chuvang chuan khami report duh vanga in en khan view in va ti tam mai mai a, a tan ham thatna in va siam mai mai a, tin a hre lo thenkhat te an rawn en a, subscriber a pun phah teuh teuh bawk a ni tuna video atang khan. Chuvangin hemi chungchang chuan va en em va hawk dak tlat tum kha chu a fuh lo. A report tum vang khan view kan ti tam mai mai zawk tih kha kan hriat a pawimawh khawp in ka hria. Channel. te hi youtube community guideline bawh chhi a nih lem loh hi chuanin in report sak vak vak te hian kawng ro a sut teh luah lo tih hi hre phawt teh ang u. Tichuan hei ti hian mi pakhatin a va bia hei keimah ka ni lo nia be tu hi aw I have a question can you help a ti a yes sir please go on a ti a are you still in Mizoram if so please tell me your current location we want to join you a ti a. Rangva mual tiin a rawn chhang ta a ni. Ok, a ti a, tichuan contact number leh house number an address kha a dil a ni. Ti hian a rawn chhang ta a nih chu a mak khawp mai. Hei hi zir tawp nge ni lai thawh tana biakna mai kha a ni. Engkim video hmasa ah kan cover vek tawh a, engmah hre loin lo buai vak suh u. So you can speak Mizo language tiin a chhang a, zawt a, tlem tlem a ti a ni. Let's hope we meet someday a ti a, Andy that day you will chop my head tiin a chhang a ni. Hei hi a awmzia chu heti em em a chiang engkim video hmasa ah ka cover vek tawh a, engmah hre loin lo buai vak suh u, a dik thlap mai a ni. Hei ama type a nih ka ring chiah lo zawk a, Mizo tang a va thiam ve a ti a. Awmzia chu a location hmasa a sawi ah pawh khian khi rangva mual tiin a sawi a, Mizoram ah hian a la awm em ni ang aw tih a rin thei a ni. Mahni khan video khan a rei tawh sia he video hi a haw vang vang tawng a ka tia mahse hetia han ngaih ruat mai a khatiang Mizo tawng dik thlap a zia dan atang kha chuan tute inah emaw hian a lo la thleng vel mai mai em mawni aw a tih rum rum thei a khati khawp a chiang leh tam khan Mizo hianin Mizo ni lo hian hetiang hnam dang tawng thiam sawi sawi hian an ziah theih ka ring lo tlat a ni. Thiam eng ang a thiam fe ni angai Mizo hawrawp ziak dik tak niin ka hria a. Tin, ah khami nizan lama Facebook lama post ka hmuh pawh kha khatiang lama a thlen in te emaw an chhung te emaw a va nih duh hmel ve aw tih te rilru a rawn lang rum rum mai a. Eng pawh ni se chumi hmanga ka sawi duh chu kan fimkhur angai Mizo te hi. Hei hi zirtir nan Inzirtir nan i hmang thar teh ngu tuna mi hi. Amah kha va hmuh a, kut va thlak emaw ka hmuh hun hunah ka beng ang tih kha chu thil fu ni lo a nia. Hetiang fing phakar laklawh hi chu tum loh deuhin in tal awk anga nangmahni zawk khan case in nei nawlh ang tih hi a hlauhawm em em a. Chuvang chuan kan fimkhur tlan a ngai khawp mai a, eng amah hma kut ka thlak ang che entir nana tuartute chu ni ila mi bum tuar emaw Ah khatiangah kha chuan kut inthlak te pawh lo ni se in sawi rem dan dan te la awm ve a, mahse a ni lo emaw thil dang daih anga khatianga kut lo thlak ringawt te, lo tih buai te kha chu keimahni zawk kan buai thei a, harsatna tam tak kan tawk thei tih kha kan hriat thar a ngai a, ah lo pawr a lo thinrim ngawt hi a fuh ber lem lo a, chuvang chuan fing taka kan chet a ngai a, dan ang taka kan chet a ngai a, tin ah kan lo hmu emaw kan lo a hetah lo la awm reng a nih pawn Kan awm danah te laka kan awm danah te kan fimkhur tlan a ngai khawpin ka hria a, a thiam takin dan hmang zawkin kan tih a hma kan lak zel a ngai a ni. Eng pawh ni sela nakin zelah pawh hetiang mite hi an la rawn awm zel dawn, tourist maksak tak tak te, ah suaksual tak tak te pawh an la rawn lut mawlh mawlh dawn a ni. Kan ramin tourist hip hi kan tum a ni a, a thil chak awm pawh a ni a, sumdawn a hlawk tur pawh a ni a, a la ni dawn a, mahse hei tuna mi ang chi hi chu a hlawk lo khawp mai tiraw, kan hek phah zawk a ni Mizo ten kan tangkaipui lem lo khawp mai pawisa ren chi ang tourist hi chu a hlawk thlak lem lo tiang hi chu rawn lut tam lo mahse pawi miah lo, eng pawh ni sela khatiang kha kan in venna tur a ni, camera an ken emaw ah eng emaw changkang deuh hlek an awm avanga lo zah emaw lo ngaihsan tlat. Chin te hi sim a hun khawp mai, mi pangngai angin normal takin polite takin kan bia ang, a khawtual mi te pawh polite taka biak tho tur, khawtual miin an nih loh avanga lo polite thar chiam te a kan mi ze thup vek a lo awm te kha a tul lem lo a, kan nunphung pangngai hi kan lo saw mai, a tul a kan nunphung pangngai pawh hi kan uluk tlan a ngai niin ka hria, hemi video atang hian hemi thil thleng atang hian zir tur. Kan nei hnem hle in ka hria a, eng pawh ni sela lo va en sak emaw a channel view lo va tih tam emaw subscribe lo va tih tam te kan huat lutuk na lamah kan ti lar ang tih hi a hlauhawm zawk a, amah hi ama channel ang chi te pawh chuvang chuan hemi chungchang hi chu inzirtirna emaw fimkhur zual nan emaw inhrilhhriat tam hi a ngai hle in ka hria tin a bik takin ka sawi leh sawi hnu lo ni ta se kut inthlak te ah khatianga eng ang pawh lo se lo hmu pawh ni ila kut inthlak te insawi sak te maw. Hetiang kha chu a fuh lo mualphona ti zualtu leh Mizoram ti hming chhe thei thei zualtu thil a ni tih kan hriat a pawimawh a, engtin nge khu lam miin min rawn ngaih ang, central lam emaw state dangin engtin nge min rawn ngaih ang tih kha kan inzir thar, kan hriat thar a kan inzir thar a pawimawh hle in ka hria a. Eng pawh ni se sawi tur chu a tam a, sawi duh pawh in ngah a, kei pawn ka ngah ang. Mahse, ka ti zawng kha ni phawt mai sela, Mizote insum a rilru fim taka ngaihtuahna hman kan zir thar deuh deuh a ngai niin ka hria. Inzavaiin muttui mang tha vek u le.